Tawn loh karin ziaktu Zama Khiangte. Sipai lam mual gate kan tlan pelh phei lai vel chuan kan motor chu a kal bauh bauh hi a ni ber a. Thingtlang lama bial fang tur kan minister te zuitu motor ang mai hian kan inzui duah duah a. Hmanhmawh deuh chuan ke ngata kal mai kha a sawt zawk ta ve ang. Nilenga ka chhuahpui hnua school pui kawna ka chhungte ka tlawhpui leh tak ka chhaka thu ka nau duhawm thla leh mai a, ka nupui ni tur chuan motor kal thei reng reng lo chu a ning leh hle tawh a ni tih a hmelah ka hmu leh reng tawh. Engmah phei chu a sawi duh lo nain a ti tau deuh lek lek tawh a, a chhan pawh a duh aia hmun tama ka len chhuahpui avang leh a duh aia rei ka hruai kawi vang a ni. Min thlakhlelh loh vang a ni lo tih ka hria a, in lama a pi dam tha tawh lo tak chuan a rilru a luah ve hle vang a ni a, a puitling reuh ngawt mai. Ka aw ka thian kharh a, a lo hawi duh mai lo. Ka duat te, i ning tawh viau em ka tih te chuan a pangchang zual sawt nge min en duh miah lo va. Hetianga a awm tawh hi chuan fawh ngei ngei tur a ni. Mahse, helai hi chu khawlai a ni tlat bawk si. Ka thlem lungawi zo lo ang a. Tetei hi hmeichhia tih hming inhmeh hliah hliah khawpa nu zem mai a ni a. A lian lo naa Mizo hmeichhia ah chuan a te pawl chu a ni bik lo. A taksa invuakhawm hi a fuh em em a, chu aia mawi chu a thinlung inngaitlawm tak hi a ni. A biang chu hnawih mawi chawp ni lo hian a tai deuh lek lek a, huat awm loh tawk vel hian a hmui chu a lian lek lek bawk. Ka kut hmawr pawh a deh a phal reng reng lo, a nau chawbawm te chu a mawi tawk chauh hian a kawh lah a, mit la tawk vela a mal mum taih te chu khawlai chhuah ni khua chuan a khuh bo hmak thin. A khup leh a chung lam hmu tur chuan a inbual lai bih thlak emaw a ngai hial ta ve ang tih theih tur khawp hian a taksa mawina chu a itawm zawng hian a lek chhuak ngai reng reng lo. Chu chu a itawmna chu a ni zawk si. Tlangval upa ve lam tawh ni chu thuhran ni se, hmeichhia ka ngaihsak lo lutuk chuan ka chhungte leh ka thiante mang a ti ang hle mai a. Ka nupui tur zawng pawl an din ta emaw tih mai tur khawp atang rual hian tu tu emaw hi min han kawh hmu ve tak na. A thei ang ber hian ka lo hnawlh ve leh tlat thin bawk si, an bei ka ti dawng teh e. Kan in a lo chuang kai ve fo, ka nau nui thiannu Tetei min kawh hmuh tum erawh chuan ka rilru a dang ve ta riau mai a, mahse a naupang lu lai deuh nia ka hriat avangin engmah phei chu ka sawi zui duh lem lo. Chutia ka ngawih mai mai lai chuan ka nau nui thahnem ngai chuan a lo sawi kaw thui ve hman viau a ni awm a, Tetei nen chuan bul kan tan chu a ni ve ta reng mai. Pathian ruat tak te pawh kan lo ni zawk a ni mahna, kan inmilin kan induh ve viau. Palai tirin kan sawi rem a, thla khat a liam leh chuan Tetei pasal ka ni ve tawh dawn a ni, Pathianin rem a tih chuan. Tlangval kum tam lam ka ni kha min vei em em ngawt tak na a, zei lo leh mahni duh zawng pawh chhai ngam lo khawpa zak zum chu ka ni bik lo. Ka thinlung hi hmangaihna avanga a kehchhiat tawh avangin remkhawm leh turin hun ka hmang rei mai zawk a ni. Mesak, u Mesak! Tetei chuan tap lek lek a min avin ka darah chuan min lo sawi nawk nawk bawk a, a pawi zo ta. Ka ngaihtuahna khawvela ka cham rei luat avangin hmeichhe pakhat, ni lo, amah mami ngei kha ni, ka kar thar ka chhuan em em chuan ka su ta si. Damdawi inah kan kalpui nghal a, Kei chuan ka misut chu ka hria, midang chuan tunge a nih an hre lova, tunge a chhungte an hre hek lo. Mahse, taxi driver thenkhat phun sep sep chu ka hria, KS a nih saw. Chu pawi thui tak ka khawih zan chuan Mami chu damdawi inah ka riahpui nghal a, a chhungte reng reng tuman kan hre si lo. Ka hriat hnuhnun ber chu kan khua sawrkhar hnathawk pasala a nei a, a hmangaih kei min kalsan tih chauh a ni. A hmel chu ka en thin a, Kamding nupui hmel reng reng ka hmu ta lo. Ka en chiang a, KS hmel chu ka hmu zuai zuai hian ka hre thin a, mahse KS chu a ni thei lo. He nula vantirhkoh note ka tih thin hial khawpa hmeltha leh nungchang mawi hi KS a ni lovang. A ni thei lovang. Mami chu ka en thin a, ka en nawn leh a, ka lo la hmangaih a ni. Ka thinlung ti keh che vek tu, tun thlenga nupui pawh nei lova ka la awmna chhan hi ka lo la haw lo tawp a nih hi. Ni thum leh zan thum damdawi ina kan awm hnu chuan Mami chu a that ve zel tak avangin in lama enkawl turin kan hawpui ta a. Ka nau chuan Mami chu a hre tawh lo nge, ka thinlung hliam ser hnu kha a pun leh ang tih hlauh vangin ka bulah Mami a nih thu a sawi duh lo zawk. Hre lo ang hmakin a awm char char a. Tetei chuan Mami chu a duat em em a, engmah a hre si lo. Keimah inthlahdah vang liau liau a che sual kan nih avangin Mami chu damdawi in atanga kan lak chhuah hnu thlengin a enkawl turah a ngai tawp a, inneih ni lah chu a hnai tulh tulh tawh si. Mami chu chaw mumal a ei lo rei avang leh zan mumal taka mut a nih tlem avangin a chau hle mai a, motor a kan sutna kha chu motor jam karah a nih avangin a na teh chiam lo a nih hmel. Ka farnu leh Tetein an duat bawk a, a tha chak ve khawp mai a. Kar khat a liam hnu chuan a kawm tlak ve tawh viau mai. Mahse, Mami hian thil engkim a hrethiam ni berin ka hria. Ka bulah chuan a tawng ngai meuh lo va. Ka farnu leh Tetei chauh an awm chuan a tawng duh ve viau thin a ni awm e. Dik tak chuan kei pawh hian sawi tur ka van ve thin khawp mai. Tuk khat chu zing lamah ka muhil thei ta der lo mai a, zirtawp ni tuk a ni ta hialin ka hria. Mami chu va kawm ka duh hle mai a, mahse kan chanchin chhuan awm loh tak tak te kha chu sawi chhuah ka duh bawk si lo. Kum tam tak amah avangin natna ka tuar a, a damdawi a awm lo a ni mai lo. A dam thei lo emaw ka ti hman hial. Mahse, khua a rei tak hnu chuan ka farnu duhawm leh Tetei zarah ka ser nung pawhin thih zai a rel ve mek a. Tunah natna thlena nunhlui chhui kir leh turin Mami a lo lang leh ta si. Zirna vanga kan khua ka chhuahsan dawn zan thlengin rinawmna thu kan la tiam lawm lawm a. Kei lo chu pasal a nei loh tur thu te kha vawi tam min hrilhin Midang neih ka tum chuan min tihbuai tho tho a tum thu thlengin a sawi a nih kha. Kum engzat a tam pawh kei chu lo thang bo ila, tarkun thleng pawha min nghah tiamtu khan lehkha thawn ka dawn tawh a zawnga dengkhawng leh chhiar chhuah hau tak ber mai kha min rawn thawn ta a, ka la hre vek asin. Hetiang hian a rawn ziak a nih kha. Mipa nghet leh thinlung sak, mahni thutiam a ding ngam emaw tiin ka ring ve che a, mahse heti mai hian min kalsan thu min hrilh leh si. Ka lo sawi ve tawh rinawmna thu pawh zah zo lova midang i thlang ta hi i tisual ve ngeiin ka ring. Hnam dang zingah a tha tha i hmuh huna min iai mai ka rin thu ka sawi lai te khan i nuih a za a. Tuna i awm dan erawh ka tan a nuihzathlak ve ta hle mai, a tawk e, mang tha. Ngaihno a va bei lo chiang em? Tu lakah nge ka rinawm lo va? Engtik lai khan nge ka phatsan? Sap nula tawnah a val hi ka uai em ni? A lehkha ka dawn hnu lawkah kan khua Aizawl mi zirtirtu a rawn awm ve nen chuan an innei tih ka hre ve leh ta a, a va mak zozai tak em. Ke thei ngai lo tura ka ngaih kan inhmangaihna no kan dawm dun tlat kha min chelhpui zo ta si lo va, ka dawm zo ta ngang lo chu a nih kha keimah mai chuan. Hmangaihna chu kut pakhat maia dawmnun reng zawh a ni si lo. Kum li chhung zet chu ka haw duh loh phah ta a, Mami hi hmuh ka duh lo va, kan sul hnu pawh. Mahse, ka hmangaih Mami chu ka rin ngai loh leh ka lo suang tuah ngai miah loh danin ka hmu leh ta a. Tunah phei chuan in khatah kan awm ho chu a ni ta si. Mami nen hian inngaihzawnna kan hriat hma hauh atangin kan inzuih tawh a, taksa leh rilru a lo chhang a. Ni tina zirna sikul leh chawlhni inkhawmna thlenga inzuih ta chu kan inngaihna em em a, kan inngaihzawn hma pawh hian kan inhmangaih tawh ni maiin kan hre thin. Chuti khawpa kan inzuih takah chuan kan rilru thuhmun kan induhna chu kan inhrilh tawn ni a lo thleng ta a, kan hlim thin asin aw. School kal atanga rinni thingphurh, lui a insuk ho leh engkim tih hi a ni tawp mai. Tuman kan inngaihzawn loh an ring lo va, tumah lah chuan kan inngaizawng tih an hre der bawk si lo. Kum inrual ni mah ila, kei chu kum tawp lama piang ka nih avangin ka naupang zawk a. Kan han intih tlangval ve deuh hnu phei kha chuan a puitling zawk a, chu chu kan inngaihzawnna ah pawh a lang thin. Min dawm thiam em em a, kei lah hi a no chi ka lo ni ve bawk si. Kei chu unau panga zinga mipa pahnih awmah a u zawk ka nih avangin zirna chu ka tan a pawimawh em em a, ka nu leh pa pawhin zirna tha min zawn sak hram hram a, chuvanga vairam hial pan ve ta kha ka ni. Kan khua ka chhuahsan dawn zan te khan kan mu reng reng lo. Dar hnih thleng dawn chu kan inah insiam pahin kan inkawm a, chumi hnuah ka va thlah a. An tuala thingbuk hnuaia thutthleng kan siamah kan thu a, a vawikhat nan ka fawp ve a, mahse a tawpna a lo ni reng si. Mami room atang chuan khuri bawrh bawrh ri ka hria a, thil ka ngaihtuah nasat em avang khan ka lo hre har zawk a ni. Ka tlai leh ta, Mami room ka va luh chuan a dawhkana damdawi kan chhawp awm ang ang kha a rualin a lo ei zo vek chu niin a khur der der a, ka ban chu a la a, sawi duh a nei tih ka hria. Ka kutah chuan lehkha thleh ngheh tak hi min hum tir a, harsa tak chung hian eng emaw hi sawi a tum a, a hmui bulah ka beng ka va dawh a. Mesak, min ngaidam rawh aw tiin thei le thei lo hian a rawn tawng a. Kei chuan, Ka ngaihdam i ngai em ni? Ka ngaidam sa reng che alawm, ka ti a. Harsa tak chung chuan ka hmangaih che a ti leh a. Kawngka atang chuan Tetein mittui tla zawih zawih hian min lo thlir tih reng reng ka hre lo. Ka hmuh chuan ka phu zawk a, Mami kha kei pawhin ka hmangaih thu ka hrilh a. Chung zawng zawng chu Tetein a lo hre ve vek a nih chu, ka nupui ni mai tur Tetei chuan. Damdawi in kan panpui a, mahse kan chhan hman ta lo a ni. Kan intawn loh chhunga thil thleng zawng zawng hi a va mak em? Ka hmangaih nula thianghlim leh rinawm chu KS mai a lo ni ta. Amah hial intihlum tur khawpin a lo beidawng a maw? A phu mawlh lo asin. Tetei. Nui tein ka thlen chuan a lo reh thiap a, U Mesaka chu a la thawh pawh ka ring lo hrim hrim. U Mami mutna room ah chuan luh nghal mai ka tum a, mahse kawngkhar chu a lo inhawng sa deuh. Ngawi renga ka luh dawn lai chuan U Mesaka te pahnih chu kut vuanin an lo inbia tih ka hmu thei. U Mami chuan harsa takin U Mesaka chu ngaihdam a dil a, a hmangaih thu a hrilh bawk. Engmah mumal ka nei tawh lo hi a ni ber mai. U Mami'n a lo hmangaih mai kha chu ka hrethiam. Mahse U Mesaka'n a hmangaih ve kha ni na ka tih ber chu. Ngaihtuahna mumal pawh ka nei lo. Ka bing mup mup hi a ni ber mai. U Mami chu in atanga kan tlan haw hnu lawkah a boral tih ka hria a, engmah tih ka tum lo. Kei ngei pawh hi ka boral mek chu a ni si a. Zanriah ei hma deuh chuan Nui hi kan inah hmanhmawh takin a rawn kal a, ka room ah chuan rawn lut thlangin ngawi reng hian lehkha pakhat min pe a, a chhuak leh mai a, biakna chang pawh ka hre lo. Biak lah ka tum hek lo. Nui lehkha rawn ken chu muang chang hian ka kai pharh a, a chhunga kutziak chu hmeichhe kutziak mawi tak a ni. Mahse, a chang chuan a pherh leh niai thin. Ka chhiar ta a. Min hmangaih a min enkawltu ka nu leh pan min ngaidam sela. Hmangaihna tawp lova min enkawltu Mesaka leh a nau nui ka sawi hmaih phal loh naupang hmeltha Tetein min ngaidam mawlh rawh se. Mesak, hmana i bula ka sawi, kei lo chu nupui i nei lovang. Ka ti buai tho tho vang che ka tih kha a thleng tak tak dawnin ka hria a, a chhan chu i mitmengah min hmangaihna ka hmuh tlat vang a ni. Kha thu ka sawi lai khan tih tak tak ka hreh lova, tih a ngaih pawh ka ring lo hrim hrim. Tunah chuan ka tum ni miah lovin a thleng dawnin ka hre ta, he khawvelah ka awm ve tlat a nih chuan. Ka thih hi midang tana nunna a nih dawn chuan thih man awm tak niin ka hre ta a. Ngawi renga mual ka liam san che u chuan nangmahni in inthiam lo dawnin ka hre si a, zak tak chungin ka chanchin hi ka hrilh ang che u. Mesak, kum a liam ta nual mai. I hre ve vek tawh khan ka ring a, mahse i hre tlem hle tih erawh ka bula i awm changa i mitmenga zawhna lo lang thin atang khan ka hre reng asin. I awmna vairam hla tak atang khan kan kam ding lianan min ngaihzawn zia kha chu tu tawngkam emaw atangin i hre vek ang tih ka ring a, i tan ka rinawm reng tih pawh i hai loh kha. Ka nute chuan kam ding liana chu makpa tan an awp ta hle mai a, kei pawh min hmin an tum nasa sin. Mahse keimahah chuan an hlawhchham ta ngei a, kawng dang tam tak zingah khawvela ka thian tha ber ni thin kha sum hmangin an lo thlem thlu ta. Ka neih chhun, ka lam atang awm chhun nia ka hriat khan min lo phatsan reng a nih chu. I lehkha tur kha vawi tam ka ziak a, ka thawn bawk che a, khang zawng zawng kha engmah i hmu lo tih pasal ka neih hnuah ka hre chauh asin. Ka thiannu ka rin em em khan min phiar ru ang tih rinna kha lo nei tawh ni ila chuan maw, tunah hian harsa tak chung pawhin i tan ka la thaw ve ṭek ṭek tur. I lehkha pakhat ka dawng ta a, rinhlelh ngaihna pawh ka hre lo. Pasal ka neih tur lawmpuina te min rawn hrilh ta mai a, ka rilru nat zia kha aw. Kha lehkha pawh kha suma an lei tak ka thiannu leh Kamdingliana thil tih vek a lo ni si. Pasal ka neih dan chu i hre tawh mai em? Nang berin min phatsan tak avanga ka rilru nat vang chauh a ni. Khang biah thu der te kha engvanga ka chunga leng bik nge an nih a, engvanga kan pahnih inkara thleng bik nge a nih ka van hrethiam lo tak em? Nang nen kha chuan tihsual engmah kan nei lo asin. Tichuan rilru dam lo takin ka chhungte rilru dam nan Kamdingliana chu ka nei ta a. Ka thianghlimna kha engan ka lo pek hmasak lo che tiin ka inchhir thin asin. Vawikhat chu i beisei ve kha i la hria em? Ka thinrim phah nasat em kha. Tichuan, Kamdingliana nupui hlim ngai reng reng lo ka lo ni ta a. Aizawla min hruai thlak hnuah a tana fa ka hrin theih loh chhuan lamin nula dang min neihsan ta a ni. Hun harsa tak ka tawn tak hnu hian ka nu leh pa ka huatna chu a zual thar a, anmahni min hruai luh a nih avangin ka hua a, pan ka tum reng reng lo. Pan tur ka neih chhun chu khawlai mai a ni ta. Ka hmeichhiatna zuarin ka zan hun chu ka hmang tan ta a, ruihhlo nen ka nun chu ka chen vel ta. Chen tih tawngkam hman hi ka inthlahrung lutuk, nawmna awm miah lo hi nun chen tih ngam a ni dawn em ni? Mahse, a tlukpui tawngkam ka hre si lo. Hun a liam zelin kum hial a vei a, hun pawh a kal zel. Kei pawhin ka hna bak tih tur dang ka hre lo. Thih ka nghak a ni ber mai. I motor a min su kha inthiam lo ngai suh ang che. A chhan chu i hmel vawikhat chauh tal hmu turin Pathian ka dil thin a, a chhanna a ni tlat a ni. Min chhan dan erawh a danglam ta deuh a, mahse ka duh dan chiah a ni. I nupui ni mai tur Tetei fel zia hi theihnghilh ngai suh aw. Thik pawh ka thik phal lo. Min enkawlna zawng zawng rul let tura ka tih ve theih chhun, tibuai tawh lo tur cheu a ka nunna lak hi ka tih theih awm chhun chu a ni ta a ni. Ka dam ve chhung chuan khawiah nge ka awm? Ka na em tih ngaihvenin i rilru i chawlh hahdam tir dawn si lo. Tunah hian thi lo mah ila HIV aids vang hian rei lo teah ka thi dawn tho tho. Pathian pawhin ka dilna min chhansak tawh a, he khawvelah hian tih tur ka nei ve tawh lo. U Mami lehkha ka chhiar chu ka mittui chu dan sen loh hial a farin lehkha pawh chu a far huh zo dawn a, chhiar zawm thei ka ni tawh lo. Ka thinlung mahni hmasial tak chu ka hua a, U Mesaka ka zah a, ka ngai a, a thlamuan ka va mamawh tak em. Amah hmuh a, a ngaihdamna dil mai loh chu tih tur ka nei ta lo.